kumsang ni som panga thlenga record na a alan dana chuan khovel pumpuya hian sakhaw sang sangli jani chuanga om to a chungzinga then khat chu kumsang tam taka upate an om lain sakhaw thar aron pian bel ve zel boka chung sakhaw tam tak zinga makle dangdai deuhte tun tuma chuan kanron lor khom don ani the pp channel clear meka khongin ka channel hi milo subscribe sakvela tin ka video hi milo like sakve ngei donia Rastafarianism sakhaw hi Jamaica rama kumsang khajakwa somthum chhobor vela ron chhuak ania he sakhaw hi Haile Selassie Ethiopia lal aron ni atanga ron chhuak ani Rastafarianism sakhaw ina atumber chu Africa ram thenshan anni awanga anja omna an hlo tak chu nei kirle ani deuh bera Ethiopia lal Haile Selassie chu an isua local le ta niya nga yin Bible zu zui dewin Ethiopia chu anjai on ve ania vanram Khawvela omtluk zetin an ngai ani anni hotan hian zu chu sual ni in kan zajuk chu sakhaw ser sang ani thunga Jamaica rama mingau hawin salmanga sumdona anti na sat ema wang chuan Jamaica chu remmun ang hialin an ngai ve thungani Rastafarian zinga larper pol chu Bob Marley hi ni ome ani po hi Rastafarian nge tak ni in sakhaw ser sangatan kanza azuthina zu in lovin Rastafarian shiat shan na ber pakhat samjet lok dilar chuak tu ber pakhat ani bokani Prince Philip Sakhaw Khawvela hian milarle thilti thei tak tak an lo om treu toa mase pathian anga zui tu nei chu anwang hle thungani chungzinga chuan Prince Philip Edinburgh Duke chu atelve tlat mai Republic of Vanuatu wa thliarkar pakhat tana mi te chuan an pi le pu te atanga thu in hlan chhon thin nein an thla tu te zinga pakhat chuan thliarkar chu chhuah sanin nupui thilti thei tak zong tura a chhuah chungchang chu thon thu an lo neya kumsang khajakwa somsari palia Prince Philipan an thliarkar te avatlo tum chuan anupui Queen Elizabeth nen chuan in kain an thliarkar chu an vachuang kaya an thon thu in hlan chhona mi ngei kha Prince Philip chu niya nga yin an pathian atan an lo pom ta mak mai ani an zol nei ber jeka chuan cyclone kumsang ni sompanga a an thliarkar bula tle avak chu an pathian ron kaldon ani ti chin chiana ani ati boka Prince Philip chuan mani lok April ni kwa kumsang ni le somni pakhata khan chatuan ram apan nge ni Rileyism sakhaw hi car intlansiak journalist le car driver ni bok Claude Varilo na mu chhuwa ni in tuna chuan Claude hi Rael tia hriat ani toa kumsang khajakwa somsari pali vela he sakhaw hi mu chhuani Raelism sakhaw zui tu te chuan Rael chu alien ho chuan vana la chawin alien ho chuan Elohim planeta chuan an kalpui ni in an ngaya chu planeta chuan Isuate Buddhist sakhaw mu chuak tu Buddha te Mormonism mu chuak tu John Smith atele Confucius atenen chuan Rael chu an cheng ho ni in an ngaya alien ho chuan Rael hne na chuan kumsang tam tak kalta khan an laboratory ya mishing an siam thu an hril ni in Rael chuan asaya kumsang ni somni panga a alien ho chuan Khawvel chu ron tlo in Jerusalem atangin an ron kaltran don ti in Rael chuan asoi bokani tuna kumsang ni somni pakhat kan chuang kai meka kumsang ni somni panga chuan engtak thlengang mo kan hnai to khop mai Judaism Star Wars en to te chuan kan hrengal fur ome he thil hi in fiam na le in kom hlim na ang viau ma se kiwi ram puma mi zong za apakhat point panga te chuan he Judaism hi sakhaw official atan an pom tlat mai ni an rampum puya hian mi za asom nga pariat point pakwa te chuan
Christian Sakhaw zuin Sakhaw zui mumal nei lo tam tak an om boka England a chuan an rammi zong za abial point pariat te chuan an Sakhaw chu Judaism tiin an soi bokani England a hian Christian te chu lian berin Islam le Hindu ten an dota chung Sakhaw zinga chuan Judaism chu a om ve ran mai ani he Judaism lo chuana nian soi chu kum tam tak kalta a an sarkarin chiarpui anei tum chuan internet lama mitam tak chuan an Sakhaw zui chu an sarkar hnena chuan srila tulan tilem lova chiarpui nei laya an Sakhaw an zo chuan Jedi tia chan mai chu anin ti mu ta a Paul anga inzom khomin thurin te chu an siam ve a chutianga thurin nei thlap ta chu Sakhaw puitling ang chuan an da ve taran mai ni Universe people te hi cosmic people of light powers tia hriat an ni boka heng ho hi UFO ring tu te ni in aivo e benda a mu chua ania an rindan chuan mihring te zinga hian alien ho chu aruka khosa in thataka kan om theinan min kai hruai thina engtiknia emo alien ho thlona khal tupa Astar Galactic chuan ama ring tu te chu thlona chuan la chawin dimension dang nuam taka chuan ada don ni in an ngaya he Sakhaw zui tu te hi atlang puin Czech Republic le Slovakia velami an nitlang puini John from Cargo Cult Ahma akan tarlan tak Prince Philip Sakhaw omna Vanuatu thliarkar hian rindan mak tak an lo nei nual maya Masian thliarkara miza asom nga te chuan he Cargo Cult John from hi an laring rengani he Sakhaw hi kumsang khanjakwa somthum bor Khawvela American sepaiten Indo pui pani na hun lai vela an thliarkar an tlo atanga lo piang ania sipai zinga pakhat chuan ami cheng te hnena chuan John from America tia in hriat tirin John from ti in ami cheng te chuan an hrehlen ta ni ami cheng te chuan sipai ho ron ken cargo chu tha an ti ema sipai ho an kirle hnu chuan mi pui te chuan engtiknia emo John from chu aron kirle ngei an ringa February ni sompanga chu John from Day ti in an sera heni hi Johna akirle huntura an be sei ni ania nasatakin mi puite chuan an lom thina ni Nation of Yahweh hi mia mu chhuani in midum te hi judami diktak an nia Israel lo tu turte an ni ti ring tu te an ni tuna Israela chengmek mingo judami inti te chu mingo ram huai thui hruaite an ni ti in anin zirtir thina he Sakhaw hian Christian na po an zom lova Judaism Sakhaw po an zom chuang lova Yahweh ben Yahweh chu pathian fapa ani an ringa Nation of Yahweh muchuak tu Hulon Mitchell Jr chu Yahweh ben Yahweh ani an ring bokani Atheria Society kumsa khajakwa somnga pali khan George King chuan he Sakhaw hi muchuakin alien ho chu leile avana thunei tu ber an ni ti chu an rin dan ania mase universe people tenen chuan alien ring thewa in anglo takan ni an rin dan chuan Isuate Buddhist muchuak tu Buddha te Hindu pathian Krishna te ho zong kha alien vek ni in an ngaya an pol ming Aetherius ti hi Venus atanga local alien leile avana thunei tu Aetherius ming choin an phua ti in an soi pokani ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le a kanin mule theu donia